Balu Tlabung balu tuipui atanga lak chhuah a ni a tuna kan awmna area hi no fishing zone Tlabung branch chu em hei na sangha humhalhna hmun a duan lai area kha a ni hei tah tak hian a awm side a englo leh kha galaxy 24 25 ah chuan lo theih ta maw selfie nen aw aw tawn tawn in hei e khai sawn tui ka man che saw lai saw balu tho a nih hmel a saw balu hei hi Oldham road chhinchhiahna a nih hi khi W B Oldham sap pachal kawng siam a rei tawh tho mai hei hi ehh 1886 vel ni em 1880 aw 86 July tih vel ami kha lung a inziak kha chiah thei lo a hei ti hian van aw tunah pawh lung chu min eng lo nghal deuh der mai a hnuai lam hi he kawp rawk a lai hi tlem a boat man risk mawi deuh an nih chuan ti hian kan phone ken lai hian kan pil bar mai dawn a chuvang chuan thirtu mipui te pawh kan ti thawk tur hi ah hei tunah hian hei kan hnaih khawp mai rem rem a tiang tlai tui chen leh inbual nuam em em tur a nia khi vang te pawh kham a mawi em em mai helai hi tlabung dai bul mai kha a ni a upa ten thil chhak phak lek an tih te hmun a awm kha a ni a heng lai vang te kaw leh puk te a chhak mai hi suar herawt a ni ta a bual zin te a hran pa a chei chawp ni miah lo bual zin te. Hip tu hmun mawi tak mai kan nei a ni. Tun hma phei kha chuan fiamthu deuhin kan tlang thei nge? Nia, ka lo mai ang keimahni hi. Tihianin a kamah a kamah chhukin amah tlan te pawh khan eng lo. Tihian khi a chak khi sual herawt a nih vangin tun hma kan lo tih fo thin angin tihian keini hi kan kai dawn a luiah hian aw kan kai ang a. A bawn khawp mai kan bawn mai hi hei hi nge kan dinhmun tur zel hi hriat a ni lova boat mawng nge ni a chhe hma ang keini hi pawh hriat a lan lo a ni tunah hian tihian kan han chhuk thlang a a chhak sual herh awt ah hian amahin tlan chho dawn a ni hei hi ai khaih khaih an lo thlir dawn a ni tikhan. A buk thei ni aw hlawm lutuk kha kan thil dah kha. Aw lai hi hei helai hmun hi nih hi youtuber then youtuber thenkhat ina sangha manna ah an lo tih lan fo na hmun kha hei. Helai hi hei a suar but but mai sia lawng kal kha kan uh phur deuh a ni. Nghaphek kg hnih chi kha man mai thei a ni pakhat. Hei vawiin chuan tam vak lo tlat mai te. Helai hianin khi rawngbawltu Lalrina a ni hi a awm bawk a aw khi buk te a ni hei pahnih vawiin chu pahnih chiah an awm a nih hi thu lah khuan hei le hei kan hmuh ang hian en ang aw thu le saw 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 le saw le saw le e khai hei tak a hi nia hei tak a hi em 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 mai hi khak sual zauh sela khi ti khianin a lung hei helai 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 lungpui te pawh hi hlauhawm tak a ni eh hei hi a hmun a mawi a khauh bawk suar her awt kan tihna hmun a ni fishing zone sangha manna hmunpui a ni hei a kam te te tuna kan hmuh ho hi bible a kan hmuh thin tuipui sut thla. Tih kha nia hei a rah te pawh a awm ve tlat mai hei a kamah hian tian a awm tir mai hei ehh lui hnar lam chhak lam lung hmun deuhah hian an lo tam a ni hemi tlabung thlang lamah hi chuan tuipui sut thla hi ka hmu ngai lo a awm pawn hmun hnih khat a tam ka ring lo a lui hnar lam zelah hi chuan lui kamah hian a tam khawp mai tihian lui tet la hmunah phei chuan a kam khi tian a zar thla a. Hemi eng nge ni kaikuang ral sava te hetiang ho te an inthiar a tikhanin ih an chawman nan sangha man nan an hmang thin a ni tihian hei kan boat pu eh pu vana amah hi pu vanrama pu heaven a te kan ti mai thin a ani hian hei a rawng tlan chho a tikhuan khu an lo thu fel tawh a umm hei kalkawng hi har khawp mai saw hma lamah pawh hianin tiang keng lo va e khai mawi teh u an video pawh hi hran pa taka khawih mam leh loh chuanin buk nasa viau mai thei ni chang phei kha chuanin a van vawr zawng ten video um um aw a chhuak leh chiah e chhak lam pawh hi lo huphurh awm deuh deuh a tam khawp mai a lawk ang e khai kan tlu sual mai dawn.